ka bak tlai deuh hlek a ka chau bawk sia ka inkhawm ta lo mai hei mut ka tum a aw i mumangah mipa dang lo hmu miah suh aw ka rawn hnek nghal a ni mai aw a ni aw mut tui le. John-a John-a Tunge tunge a John-a tunge Lalpa hi Pathian ka ni hi. John tak a ni lo reng reng Ngura alawm ka ni Ngura E ngapui ka dawlh tir chuan a ngai ni lo maw? Ni lo Lal Ngura alawm ka ni Ngura. Aw ka hriat pawl chu ni maw? In mi zin ang em a ni. Sorry. Eng pawh ni se ka thusawi hi lo ngaithla rawh le. KGB leader i ni a, Zahila pawh inkhawm loin i hna ringawt i buaipui a. Tunlai thalai te hian keimah min buaipui loin tunlai khawvel changkanna ringawt tah hian in buai zo a, tih tak zeta ka lam hawi ngam min tlem ta. Sum leh pa i inna te, ruihhlo leh mipat hmeichhiatna lamah min tlansan zo a, mipa thalai tam tak an boral a, hetiang a thlen tawh lohna tur hian ka hnena hruai kir tur chein ka tir dawn che a ni. A nge ke kher ka zak a sen leh ka duh deuh lo mai a bakah Lalpa min tiat nasa chuan zung lawk teh ang a. Tunah hian va kal ang che, ka lam an hawi duh loh chuan keimah ka hrem ang. A ka zak a sen le, aw pi dang pawn awm ve deuh a tir ve mai rawh keimah kher a. Phun nung nung suh, kal mai mai rawh. Tunah hian va kal ang che, Pu Mawi tinah i kal hmasa ber tur a niang. Tichuan, i kal leh zel tur chu ka rawn hriattir zel ang che. Pu Mawia, ka nuai mi President chu maw? Ei run nasa ropui si i fate pahnih lah veng tawna mi hnawksak an nih saw Lalpa, an chhungkua sawn hrem tlak an nih saw hrem kiau mai da mi. Ka mite, ka fate an ni a, ka hmangaih em em a ni. Ka thu awi la kal ang che, chuti lo chu nang pawn ka hrem lai pumpel bik hauh lo ang. Na ka zak sin leh vawt ropui si a. Ente zain in kawh program chi ri zir kha i lo hmu em? Nia tiraw tih loh ai kan ti fel mai mai tawh chu ni berin ka hria tiraw. Hei hei lo ding teu lo ding teu. Enge? Ngah ngei lo haw daih a, thingpui inna zawng zawng pawh kan sil leh vek alawm. In lo haw daih a, mite i pui ve thin ta che u. Thlalak ringawt hi in buaipui a, status tur ka ti e hi in tia. Kha te chu refreshment committee kutah kan dah kha kan ngaih te lo tha mai si. Ngaih hi in ti tha ringawt thin a, mi ko ah hian in dah nge mawni? Tih tak takah chuan nangni leh keini lo chu kan awm tak tak lo. Sawmzual hei Reuben nen kan lo ngaihtuah mek maw? Covid hnua KTP rawngbawlna harsat tawh zia te, ti tak tak paih kan tlem tawh zia te hi maw kan lo sawi a, engtinge nangni group lampang te hma in lak bik? A, hma han lak dan pawh kan nei bik vak lo keini pawh. Ngawt mai tiraw, hma lak hi har tawh ngawt mai. E, kha nangni ho chu enge inkhelh in ho in tum a mi? A, inkhelh pawh rilru a lang lo, hei chanvo hi kan ngai pawimawh tawh lo tua kan lo sawi ho nih hi. Nia, a ni ve khawp mai tiraw. Bakah hruaitute pawh hi member sawm kawngah hian in tunai kan harh thar leh deuh chu ngai dawn a nih hi. Hrim hrim in ngati e leader ber si zanin pawh i rawn inkhawm lo leh ringawt tawh a. Nia zanin ka hnathawk haw kha ka chau deuh lek a ka ti inkhawm ta lo a nih hi. Inkhawm lo leh nghalin kha khawi a kal ngei tum a. Nia hei zanin chu ka harh thar deuh thut e ka ti maw kan member te dinhmun hriat chen a han khawm pa eng nge Pathian thu hrilh ka tum a nangni pawh Tih turin ni lo chu min rawn zui ve deuh lo. A ngaw rawh, program kal ngal tuk nak tuk ah ka rawn kal ve lo mai ang kei chu. Tikhan an ti ngawt ngai lo. Zainah member pakhat tal kan sawm chhuah pawn chu tluk a awm lo. Nia, a tha lo awm, lo kal i zui ang u. Mahse, u ngur khawiah nge kan kal hmasak dawn a? Khi Pamawi te inah khian kal hmasak ber ka duh maw maw? An fate pahnih khian buai tlak dun bawk se an kawm chian ka tum deuh mawle. Nia, an fate pahnih khi thil ruk an hrat sia, ruihtheih thil te an ti ve leh nghal a. An mahni lah khin hausa siang in ti vei sia, han kal pawh ni la min lo welcome vak dawn mawn le. Ah, min lo zui phawt rawh, a tlai mai ka ring. Lo kal mai mai teh. Lo kal rawh, a tlai. Tih te chuan kal ila ni mai lo. Kal mai ang. Khawnge mawn awm leh vek tak le. Nui! Nui! Nute! Lalnunpui! Aw, eng nge ni vak vak thin? Ka rawn kal. A mak thin khaw ngaih lo. Eng nge ni vak vak a? Khawi awm? Inthlak ka lo tum a. Zanin chu kan YMA committee chu ka zak khawp mai. Lalawmpuia hian Pu Zara te phone a lo ru ni awm a, min ti zak khawp mai. Nia kha kan pu har inkal bang kha Pi Ruati khan min lo hrilh a, a zahthlak thin khawp mai. Kan fate ve hi zawng mi ti mualpho zawng ringawt ti hian an khawsa mai a, mi hmai eng pawh ka hmu ngam tawh lo kei chu. A khawnge la lawmpui hrim hrim pawh hi. A mu nih kha. Va ko teh. Mapui! Lo tho teh, i pa in a ko che. I pa thin a rim a, chhang reng reng suh mawi reng ang che aw. Lalawmpui, thu teh. Min en teh, min en teh, min en teh. Lo rui leh chho tawh maw ni? Vawilah Pu Zara te phone i lo ru a ni maw? Aw him lo e, ka ru. Dawt sawi suh! I ru reng. Naupang in an hmu vek che lo. Ruk thei lo pawhin nei lo inchhung khurah hian buai thlak leh lutuk. I u faka pawh hi a mu leh tawh ami? Va ko teh! Buai thlak ning. Au! Au fak! A khanglang ah te chuan a a rep ang zawng te chuan mi ti khanglang teh suh zak pawhin zak lo mi i nu nen kan hmangaih zia chu hi in hre lo mi in tan hna kan thawk a engkim kan tihsak chu ni hi nangni unau hi home a dai ngai ni buai thlak leh lutuk mai a. Khanglang ah te chuan a ka peng ringawt che maw ni le. In awm maw? In awm maw? Sawm teh u men rawn kal. In awm e. Aw awm e, lo lut rawh u. E, kan KGP hruaitu te chu eng nge ni ve teh mial a? Nia, hei Pinu te zanin chu faka te unau rawn ti ti pui tur a rawn len luh tum kan nia. Aw lo thu ve phawt ula. In fel ngawt mai Ngura, keini chhungkua ve hi zawng tih ngei nau ni, ka fate hi a tu misual awm khawm ang mai a, ru kan ru lo leh in chhungkhawrah ei rawngbawlna chang pawh a hre lo, mu reng ringawt mai, a nu hian khawi atanga fa neih ngei pawh ka hre lo ve a. I zak em? Khati khan mi ti ve ziah suh, an sualna hian mi hi i bur bun ziah mai. An naupan lai tangin i uap lum hman lo a, hnam run i tih loh leh YMA i tia, hei vang hi ni hi mi pawn mawi buai an tih che. A khang langa te chuan a engkim hi ka ka hna ka thawk ka tih engkim inchhung rel inchhung rel tu ka ni tih hi hre rawh la nunpui a mak khawp mai. Inchhung hna te chu i kut ve lawm. I kut a ni ve tho. An lo sei lian a, kei ringawt te chu min hlau tawh hleinem. Fa te han hau ila, i chan ang hlur ringawt a. Hlur lo. Hlur. Lo. Hlur. Lo. Lukin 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 a mak thei bawrh bawrh em mai. Maw i thu tlang phawt teh ang tak han. Hei zanin ka rawn len lo chhan tak chu faka te unau rawn ti ti pui tur leh rawn kawm chiang tura rawn kal hi kan nia. Bakah faka nangni unau te pawh hei. Enge kum tir tel a nia, kuminah kan branch in project 180 kalpui kan tum bawk a, kar lehlam atang te chuan theih tawp in rawn chhuah ve tawng chu tawh. A kei chu hak tur pawh ka nei lo bakah zan thla. I zak em? Zak rawh! Lalfak zual, zak hle rawh! Engkim ka tihsak che u. Zak thei lo lutuk. Engkim in ru leh si nih hi kan siai hman lai leh kan toothbrush thleng in i ru. Zak thei lo lutuk. Ngura, min lo hrethiam teh u. Pathian thu ngaihsak hman pawh a ni lo. An ni hunah in home ah ka dah dawn. Lalpui, nang nu pawh kha driver va ko la, motor kha ti dum rawh se. Kal u! Kal teh u! A va han mak nawk nawk thin tak. Ngura, min lo hrethiam phawt mai teh u. A va buai thlak ve mawle, tia buai ti dawn. Buai thlak khawp mai. Eng pawh chu ni se khua te vawt sia coffee in in lawk ila duh leh keimah ka lo show dawn nia. Aw e kal teh u. Taimang na lo thleng rawh se! Lo thleng rawh se! Lo khaisa rawh se! Lo nui che rawh se! Lo nui che rawh se! Zai inkhawm tur khan ka sawm a, ka hman lo tia chanvo te a rawn pha thin. Amen Amen Hallelujah Amen Mura te chu khawngin kal dawn a. Nia, hei inkhawm van tawh lamah member tlawh chhuahna kan nei kan lo ti. In va tlem ve, in pali chauh hian maw? Aw hei, kan han tum chawm chilh deuh thut mawle, nangni chu kha in boruak a va tha em em bik ve. Nia, crusade kan nei a, hei a hlim zual kawlaiah te kan rawn au a, a nuam khawp asin, rawn tel ve ula. Awi teh, keini tan chuanin chutiang han tih chi pawh a ni dawn a mawle. Nia, u lo tel ve ula a nuam asin. Pathian hnathawh pawh nasa a, bakah member pawh kan tam zawk. KGP leh Kohhran ringawt hi chu khawta inhui khawm har em em. Bakah hei kan speaker hi a fel zawk a, ih ih a fel zawk a ni. A dik chiah. Aw a ni lo, Kohhranah hian in ti tha thei mang bawk si lo a, member sawmkhawm kawngah ni se chhuan lam hi insiam zel bawk se. Pawn lamah mina an fak theihna hmun turah cheu chuanin a kul atan in ti leh peih tho bawk sia, in rawngbâwl dan hi a ṭha lo chu kan ti miah lo ania, mahse keini tan chuanin dar rikna hmun zel hi a ṭhain a him ber fo ania, bakah Kohhran te chu kan kalsualna tur laka tan min vengtu ania, Kohhran pawna rawngbâwl ai chuanin tuna in thathona te in thuna te hi Kohhran a rawn la lut ula, Kohhran chuan nuam mai dawn lo awm. Ṭhalaite mil deuh hian Pathian rawng a bawl thei a, Pathian. Thu ti dal si lo hian rung a bawl thei. Bakah Mizoram sawrkar Mizoram sakhuana chauh hi a dik emaw kan tia. Sawrkarna chauh hi a dik emaw kan tia. Hetia kan kal hian kal sual min ti leh sia. Hei keimahni ho hianin ah thlarau te pawh kan dawng zawk a bakah. Ah, inhnialna tawp thei lo ni. Kan thiam zawk a, inhnialna tawp thei, inhnialna tawp thei dawn chuang lo. Holy Spirit phawt mai ni. Oh, oh, a, a kal phawt deuh. Bakah mi nunah hian lo kawi su a. Amen. Mipa nge nih hmeichhia nge others. Chu ka bul lo. Eh, khawng long chu. Rawngbawl in ti viau maw la tunna i awm dan ni kha chuan vanram kai lo tur zingah. Kan Bible sawi hian tel ve ni aw, mipa leh hmeichhia bak min siam lo. Ti daih, min la lo buai suh, hei hei, a ni teh, nang ni ho lai a, shhh, leh nghal a, mi hian ngai sang cheu maw hi inti ang aw, social media ka live fe te la ti leh nghal a, in tawng thei ropui sia. I hmel chhe mai a, kan zam e. A va buai tlat emaw zeh zawh mai a. Maw hetah hian thu teh ngawh a, kawng te pawh a kham alawm mawle. Maw. Fee lo in phawt teh ngawh. Umm khaw thu teh thu teh. Min rawn zui tawh reng reng suh che. Ding teh. Ding teh! Min rawn zui tawh suh tah khan ding nghal. Hei hei na ti nge? Ka ti rawn au chiam chiam a, zan a rei tawh tawh nen. He pa hi zawt a ti nia, zahpui awm lutuk. Ka ti nge Lalhlim, tun ang zan rei tawh ah. Hei ka zet thik a. In inngaizawng a nih kha, ka zin ngah pa. A va buai thlak tawh chu mawle, nga ti nge tun ang i rawn rik tak chiam chiam, enge thil awmzia? He pa hi lawm. Ka hlawhin ka chawm a, nula dang a lo chawm belh vel a nih kha. Ka thawk peih mang si lo. Ai, a va hahthlak ve mawle, ngaihzawn lai atanga hmeichhe zawk ringa an awm tawp mai chu. Bakah, tun ang hian innei pawh nila Kristian chhungkaw hlim tak in din thei dawn a mi? A reng reng tawh mipa si sawm vek kher ang chuai leh nghal a, chhuah chhe ruk nan mai tum mi a, Moses te hi pui pui in bun leh ta nghal a. Tih ka thlep kual vel mai mai lo hian Kohhranah te, khawtlangah te rawn hmang ve rawh u, mi thillumenna ah te, thlan leiah te rawn kal ve thin te chu u. Chutiang te chu kan hre ve tho, i hrilh kher kan ngai lo, mi nunah lo buai suh, nang pawh kha min rawn zui tawh sung che. Aaa, nu nghak teh pawisa kha i ui io. Aw, tunlai naupang ai upa zahna chang hre tawh lo tlat chu. Zan te tlai tawh sia eng pawh chu ni se, duh tawk phawt mai teh ngu zan in tan chuan. Aw, ni e. Nia, ngur kan lo va haw san mai dawn che mi, eng ila tih tum. te ila nei mi a? Aw, lo va haw phawt ro ka rawn zui ang chu helai kan lo khaw tawi ve Ngur, zain chu a beidawn thlak em mai naktukah tha thar in ka ti dawn nia, ka lo va haw san reng che. Awle awle Nia, aw. ka lo va haw ang e. Ka inhmu leh dawn nia naktuk lamah. Lalpa, min ti tur a tih ang chuan ka ti vek mawle, mahse tumah hian ka thusawi hi an awih duh bawk si lo a, engtin nge maw ka tih zel dawn pawh hi ka hrethiam tawh lo a ni. Kan velah hian duhsak tur tam tak an la awm khawp an la awm a, a senkhawmtu lam hi kan tlem bawk si a, an boral zawh hma hian senkhawm hna thawk turin Kristian thalai pawl khawl Hela Pastor bial te kan insawm tak meuh meuh a ni e. Khatla South Branch chungah kan lawm e kha an lemchan kha.